Chibai buk tura lo kal te ka lo lawm chu a, in zavaiin mal ka sawm a che u. Tunah hian ka thusawi tur hi Pu Ruatmawia kan Secretary leh hruaitu ni bawkin min han chhiar chhuah sak sawrh a, a tha. Thu aw ding chungin kan chhiar a ni. Timothea leh a Philippi bungthum chang khatna atangin, A tawp berah chuan ka unaute u, Lalpa ah lawm rawh u. Thu pangngai te in hnena ziak nawn leh hi kei atan zawng nin awm a ni lo ve, nangni tan a sawt bawk si a. Ui lakah te chuan fimkhur rawh u, thil tha lo titute lakah chuan fimkhur rawh u, innghaisa ho lakah chuan fimkhur rawh u. Keini, Pathian Thlarau zara Pathian bia leh Krista Isua chhuang leh tisa chunga rinna reng nghat lotute hi serhtan ho kan ni zawk si a. Duh phei ila, kei pawh tisa chunga rinna nghat thei ka ni asin. Mi dang reng rengin tisa chunga rinna nghah chhan neia an inruat chuan kei ka inruat lehzual a ni. Niriat nia serhtan Israela thlah a mi, Benjamin chi a mi, Hebraite laka Hebraia piang ka ni a. Dan lamah chuan Farisai ka ni a, thahnem ngaih lamah chuan Kohhran ho tiduhdahtu ka ni a, dan thua felna lamah chuan sawisel bo ka ni. Nimahsela, ka tana hlawkna tur apiangte chu chung chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni. A ni tak meuh mai, ka Lalpa, Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah vangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawmhne ah lek ka ngai a, Krista ka hmuh theihna tur leh mahni felna, dana felna chu nei lovin, Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin, Amah awm ka lo nih theihna turin, a thihna anpui a thiin, Amah nen a thawh lehna thil tih theihna nen, A tuarna te tawngpuina nen ka hriat theih nan mitthi zinga ta thawh lehna chu ka chang thei hrang mahna tiin Pathianin thu kan chhiar te kan zah tan malsawm rawh se. Vawiinah Kan Pathian thusawi tur hi tuna kan ngaihthlak tak kha a ni a, a pawimawh hi ka ti tawp thei lo va. Chuvangin rilru tharin ngaithla theuh ila tih hi ka duh ngawih ngawih a ni. Thuthlung hlui hunah khan Pathianin a mite a chhinchhiahna chu serhtan a ni a. Khalaia serhtan awmzia Paula'n an sawi dan lakah chuan tisa chunga rinna reng nghat lotute hi Serhtan ho kan ni e a ti a, Kristian ka ni e ka ti a, ka thiam thar te kan ti a, a lo sawi mai mai ang lo deuhin thuk takin thil awmzia kha Paula khan a rawn sawi a. Ui lakah te chuan fimkhur rawh u, inngaihsa ho lakah te chuan fimkhur rawh u, a ti a ni. Tisa chu a rinna reng nghat lotute chu serhtan ho an ni zawk a. Rinna kan tih hi a va thuk em ve aw tih min ngaihtuah chhuah tir a, he pawhna thuchhawi hian. Tisa chunga rinna reng nghat lotu te kha Pathian ta kan nih chhinchhiahna chauh a ni a. Chhuan tur nei sela Paula hian a ngah hle mai a. Hmanlai chuan saphun te hi an awm thin a, rawng mi nihna te hi a lei hian an lei thin a ni. Nimahsela ani chu A lem ni lo, a tak. Hebrai te laka Hebrai a pian reng ti ngat thei a nia. Chuvangin midangin rinna nghahchhan nen inruat chuan kei ka inruat leh zual a ni a ti a. Sawisel bo ka ni ti ngam khawp a. Gamaliel kiangah dan thu zawng zawng zir fai vek a ni. Hebrai te laka Hebrai a piang ka ni. Ti ngat ngam a ni. Chhuan tur chu a nei tha ngiang mai. Chu chu ngaihtuah ila. Amaherawh chu a testimony a han sawi khan ka tana hlawkna tur apiang te chu Krista vangin channa ka ruat ta a, a ti a. Keini chuan kan han piang thar leh rawngbawlna kan han neih hi hlawkpui nan kan hmang a inang lo hle mai. Hei hi vawilah hian kan inzir nana thil tul tak niin ka hria a. Ka tana hlawkna tur apiang te chu chung chu hnawm hleiah lek ka ngai a ti. Paula'n Krista a hriat leh keinin Krista kan hriat hi thuhmun reng a ni. Mahse, a tana hlawkna tur apiang te chu Chakna a ruat a, a hlawkna zawng zawng te a ngai nep a, nawmnea lek a ngai a. Krista aia ropui kha amah engmah reng a awm lo. Thlak thlengtu, Krista aiawh zotu pakhat mah a nunah thil dang a awm lo, a ti a. Hei hi a ropui thlawk tin ka hria. Keini chu rawngbâwl tûrin kan han kal a, sawi ṭha ngei mai. Min min han tih ringawt pawh hi ngaihnawm kan ti a keimah nen. Nuam kan ti. Thil pek min min an pe a, kan lawm em em a. Rawngbawlna hlawk zia keimahni pawhin kan sawi cham chi a. Pawl hi chu kan tluk lo teh aw ka ti thin a. A ni chuan a tana hlawkna tur zawng zawng kha Krista avangin a chan ta vek zawk a. Chung chu hlawknehah lek a ngai a. Krista ka hmuh theih nan a la ti ta deuh deuh a, an sawi zelna phei chuan Krista a hmuh theih nan rinna avanga felna a hmuh theih nan Mithi zinga ta thawh lehna chu ka chang thei hram mahna der. Keini chuan nau takin a thihna kan thi a, a thawh lehna kan tho leh tawh ang. A ti a. Tlem lai deuh lunglei ka va kalin kan rawngbawlpui thin zinga mi pathawk deuh mai titi thiam deuh mai hian tiang hian sawi a ngawi teh pula thlan mual hi kan lo ngai Thutak viau a, Isua thlanah hian kan lo leng vek a lang leh te. A sawi dan kha a dik ang reng riau chuan ka hria. Amaherawh chu a thihna a thi a, a thawh lehna thil tih theihna ṭawkpuia mitthi zing ata thawh lehna ka chang thei hram mahna tia ṭawngkam inthlahrung taka sawi khan A hma lamah kalsan a chang tam zia a sawi hmaih tawh erawh kha chuan pawl rilru hi engtin tak awm ang tih ka ngaihtuah fo thin. Keini tunlai mi chu kan leili a tha bawk a, bahlah lo hian kan sawi palh palh a. Nang pawh la ni suirin chuan i thi tawh nih chu, i tho leh tawh nih chu. Kan inti mai a, mahse khami a tak takna zu chena zu tawng pu tur chuan chan tur kha a lo tam em em a, kalsan tur kha a lo tam em em a, kan ngaihhlut leh kan ngaih ropui te Kan tlana hlawkna turte chu Krista avangin channa kan ruat, hnawmhneah lek kan ruat te a lo ngai ta a. Helai thu ka zir hian kan testimony hi a inthuk rei hle awm mai ang tih ka ngaihtuah a. Chuvangin keini pawh hi kan zavai hian in en chiang ila tha ka ti a. Lal Isua Krista. taka a nun ṭawkpuitu rinna felna Pathian thuin a sawi changtu a thawh lehna thil tih theihna ṭawngpuitu a tuarna ṭawngpuitu kan nih tak tak theihna turin kan rilru tak takin inngaihtuah chiang ila. Ka tana hlawkna tur apiang te chu Krista avangin channa ka ruat a, nawmneh lek ka ngai a ti. Khatiang anga Lal Isua kan ngaih ropui leh a ropuina kan hmuh chian zia kha kan tan a hlu hle a ni. Kan hnung tawh loh nan te, kan pen bosan loh nan te engkimah Krista Kan chan hi a vanga chan kan nih hi a lo pawimawh zawk a ni tih hi vawiinah hian kan sawi duh chu a ni. Pathianin malsawm rawh se.